Movie Plus channel kan lo let ta Voina kan movie recap tur chu Incision American Horror kumsang ni somnia anti chhuah kha ani a khong ain like subscribe le share ti khamilaw me sakve cheu donia Sin masabera chanchin bupek ma a mi zai chin doctor rerulam chian lau na nei chuan tleirol te kidnap surgery ti sak chinin a chenin an thi pha hial ti ain ziaka sin dot lea damlau pakhat chu dar thalanga ain mu chuan a chap chiam mai in zaina ruma chuan manro sang sang alo lang zui bok model pakhat Alexa Landry chu plastic surgery ti turin a klinika akala Mase alaw mawangin at chudle. Receptionist po chuan a ho thei thu in alaw sila. Alexa bialpa met kesi chu a champa nen law dunin. A champa chuan Alexa in mi pakhat trainen a kop thu a sila. Chen turin a champa chu a sil zui. Alexa alaw ho chuan a champa po a chuang ngal. Met chuan a phone a message a mu thu a soya. Mase ani chuan a chian chau ani thu in alo chang annuwa Alexa chuan anu ne na changkol dongin a unaw nu beka chu rehab center atang atlan chhuah thu ashila Alexa le met chu zong turin an chhuah ngal beka chu zong mu in atlan chhuah chan azo chuan beka chuan drug addict ani lau thu in alo changa sin dot lea chuan Kelvin le Trinity khum khatamudun chu lo langin Trinity chuan arai ti asia mase abial palaka chuan thupin achan chu apom du arin la owangani an chan pa keni po chu ina chuan a cheng ve a chuti lain met le Alexa te unaw lokalin kenian kong alaw honsak Alexa chuan a unaw nu chu a Hmelṭha tir ngala Kelvin po in hnuaya ron chukthla in Trinity hłathar chu a chan te angai thlak tira Kelvin and Trinity chu a laptop latura ashil chuan Kelvin a laptop chu azong muzau hau lau laptop chu kenian a maluka a ho sak awangin avazota kara anva enpon an muzau chuang lau laptop a chuan hard drive a omawangin Kelvin chu athin rim hlur to mai an phone manga trekin laptop chu ina changa hlataka a omti an shatin mak antitlang hle Kelvin an keni chu a an khumbor bora Trinity chuan Kelvin chu chutianga chante ti to lau turin azil malmal ma se Kelvin chu alung oi thei chuang lau Trinity chu thinrima achwa nuwa Kelvin an awa zuya Trinity chuan arai thule Kelvin chu annau ti ta na pachatak ni tura adu thu ashila ma se arin angein Kelvin an alau pomdu hau lau mai Keni chu inthiam lawin achan de shat lawin laptop umna muna chuan avakala kongka chu kikin Peterin alaw honsak chu Peter chuan lenglut turin asom zui ngalbok laptop chungchang asoin Peter chuan thildang soipuin alaw haider sak thlata chuwang chuan kenian Peterin TV a en lain ama ngein in chung chu check atum ta a met te law lang lein Alexa chuan akop lau thu alaw shil le mek dot mai oi rual ani to lau thu te ashila keni chuan ruma laptop chu alaw zong meka mase amuzaw law naupang Timothy chu law lang thutin keni chu infiam pui turin aron soma mase keni chuan law narin laptop omna azo chuan atlan cheta dai keni chuan naupang chu basement lama zui zelin Meiche pakhat boma an khong hi azong mulhola a hmelan dan wang chuan alaw man hle in siam rem vatin kongkhar chu honsak atuma mase alawin kaltlat pet chiat atum lai takin palian tak Philip chuan nikoshelawin aron siam zuya metapo chuan Alexa nena ariel ruput mang diklaw takawang chuan ngai dam adila Kelvin le Trinity tilaw thlengin Kani an muzo lau thu an soita ka chuan an chian hawa laptop omna munawa zong turin an kalta a an vathen chuan keni car in hung an mu Alexa chuan beka chu car lau tur le minute som nuwa an lau kir lau chuan
police call vat turin acha a an thian ho chuan in lampanakalin Peter bok khan kong alo hon sak in chunga lu tura asom chuan Kelvinan an thian pa Kenny omna alo zot let thung chuti lain mi pakhat ron chhuakin Peter chu Dr. Benetton anga reng thu aron shil rwalin thian ho hne na Kenny chu bathroom a om thu le an du chuan in chunga lo ngak turin a shil tel bok Kelvinan lo narma se Trinity le Alexa chuan in chunga nga chazoka an shiat awangin lu an rota chuti lain beka po hla playin kara alo la om thuk le khata kar hnung churonin hong thutin bekai nava endik chuan naupang Timothy bok chu alo dinga engwanga honge ani azo chuan Timothy-an infiam puya alo som thung ina ho tura ati chuan Timothy bok chuan Hmelṭha ati thule achung ten mi anzai Hmelṭha chin thu ashila chuti lain paliana bok lo langin beka chu ni khoshelawa siamin alabau zui nga in chunga som tu chu Dr. Jean Cunningham ni in tur asem kwa lain Trinity le Alexa chuan Dr. Nena an thian pa chu laptop nen kauto turin an lo ti a mase Dr. chuan a shelau der mya met chuan do thelo taka alo tur takah chuan Dr. chuan in beng dai tura shilin Kenny kauturin akal ngala Kenny chu wheelchair ron nur chhuakin a thian ten an hmu chuan an rap hle Kenny chu thito in amit le lam an kher chhuah sak bok alo ni Dr. chuan afapa Philippan azir tir dan anglau taka ati sak ani thu alo soya Kelvin chu thinrimin Dr. chu avaswal mase Philip ron lang thutin nikho shelawin asiam zui met po until in tur pek awang chuan nikho shelawin atlu zui bok Alexa chuan lauthong takin enge andu tia azo chuan Doctorin an zawaya Hmelṭha taka chhuah adu thuwa achan rualin ajection zuya Trinity in abial pa boy pui tuma avatlan chuan Philippan nikho shelawin aron siam ve ngalbok Dr. chuan Philip chu inzaina buat sai turin ati ngala beka chu khuma phwar be in alo har chuak Dr. le Philip laukalin Amel chu chaviao ma se a aya mel chazoka asyam tur thu Dr. chuan beka hne na atiama Kelvin laulangin batap vurda kha an lau mutir chuni in aron har chwa chuan batap achang har sa ti takina chwaka ake pani antan bun sakti asyat chuan na satakin a aw chiam chiam mai hallway lama bokwak phein Peter le Doctorin an lau mu rwal chuan basement lama an the thlangala Trinity chu chera phwar be in alo langa Timothy chu lokalin infiam puya aron som Trinity chuan a infiam pui theinan an phwar na chu phel sak turin ati a mase Timothy chu atlan cheta dai chumi hnu in Trinity chu Philippan basement a surgery ti turin a shwai thla a Kelvin chu Dr. chuan surgery lauti sakdon mekin containera beka nikho shelawa omreng chu a hmutir hnuwa surgery chu achanta amit bulvun le mui hnuai lam azai thlak sak lai te chuan nati takin a aw vak vaka Alexa chu lo harin abula met mu chu akai hara an tlan chwa vat angai thu ashil a birthday chu train na mandun an tum thu asoi chwak bok met chu arel ro ana hle mai chuta naupang Timothy chu lo langin Alexa chu infiam puya asoma Alexa chuan infiam pui don chuan an tan na achanga achwa masak phot angai thu in achang Timothy chuan adu lawa mase Alexa chuan thiam takin achan chaber ani tur thu ashil hnuwa Alexa chau chu achwa a in an chwa san hnu chuan kar lama avatlan mase beka chu alo to law chabi po ahmu zo law awangin an chen ina chuan chan puina dilin avatlana chuti lain Dr. chuan Trinity chu surgery alo ti sakle chandon cha
Trinity arai ti asyat phei chuan a hma ain a phur zual sawa note chu lak chhuah sak atumani chumi hma chuan Philip hnena inchunga metate chu dospek bel turin atira Philip inchunga achau chuan Alexa churuma a lawani ti asya a rang takin doctor ashil ngal doctor chu thin ur takin pona achhuaka chumi chungin Trinity chuan an phuarna chu phel alo tum ve mek bok Philip chuan met chu dospek bel atum lain metan aron bei thuta achut hluzui ngal Alexa chuan car lau phardingin driver chuan adin mun chu thalau hlea ngain police station apan puyak Alexa in an chunga thil thleng chu driver hnena asoi driver chu Hmelṭha ani Alexa chuan Peter ina bok aphur let le ti ashat rualin Hmelṭha chuan a ngonga ejection ngalvat Hmelṭha chu Peter fanukha alo ni reng mai met chuan beka chu mu in chhuah ruk pui atuma ma se Hmelṭha le Peter chu an chhuah na tur lama an awang chuan basement lama an thian dangte chan turin an chuk ta zoka Kelvin chu containera lau khungin Trinity po inzaina khuma an lau phuar bet bok an phuar na metan phel sak atum lain anung lama chang Philip chuan aron bei thuta chuta Trinity chuan inzaina chemin Philip chu alawit zui ngal mase doctor laulut manin Trinity shoka chuan chemsham takin azaya met chu man betin injection nuwa surgery anti saklai chu Alexa an enlui tira chuti lain beka chuan abi ruk na achang inzaina chem laru in Philip mit chu achun saka doctor chuan thenrim takin avarek ngal ma se Alexa chuan anung lama chang ron vitin inchung lama atlan chau ngala Hmelṭha chu angonga avi nuwa ina chang chhuah atum lai takin Philip chuan aron man Timothy chuan achian chaber channan Philip chu alo se ve a sin dang lo langin nupa te kar lo tlan mek chu Alexa chuan alo ti dinga hospitala shwai tuma an boy puilai mekin doctor te chu an lo langa mi pa jok chu thatin meichia chu injectiona doctor chuan Philip nena chu ruang chu motorada turin ati a chuti lain Alexa le naupang Timothy chu nupa te karin an lo tlan chhuak man hlau sin to bera chuan meichia aman nun ber kha surgery ti sak atum lai alo langa atop ta